ole ngai thatu te invain chebai leve kule ma lai hian thingtlang khopakata hian one and call tu nupa hi an oma nu jok chu Clara ini in pa jok chu Brenda ani a an nupa chuan bin huana an neya an huana an bin te chu an riselin an dua hlua maya ara po atam thin em bokani Clara chu bichapo tak mai hi ni in an huana bin ara thaem mai chu nuamati in a chuang thin hle maya a pasal hena chuan du tak ente kan khua hian kan huana nga huan tha hi a lo reng mi bin te hi han en ve ma te kan bin hi atluk ve mia lawani kan bin hi chu a risel thabekin a tharlam sar reng mai ni hi atia a pasal chuan ni du tak kan vane khup mai ruwa ti hi asur tha a boruak hi anuam ema chu wang chuan kan huana thlai ti hian an nge ni hi keimani ti thei ero engma a lawani ti in alo soi ve thunga Clara chuan nang he chuan engma ise thiam ve lawani hi ruwa sur that wang po ni hleinim keimani in kan engkol thiam wang zo kalum kan engkolang hian midang ti bu hian engkol ve che an huan thlai ti hi keimani dang hian a thave thawang thil dang wang ani lo keimani in a engkol dan kan thiam wang zo kani alo ti le thlata chutia an nupa a an ti dun lai chuan Hmeichhe pakhat le mi pakhat hi an lo kala nu jok chuan Clara nena chuan in huan thlai ti hi engtin nge a thatbik em reng mai le in bin te chu ara thalua hle mai ti in aron faka Clara chu in ti thei takin alo ni vela pa jok po chuan ni ani ngot mai in bin hi chu a risel mel bekin ara tambik em reng mai ni hi engtin nge in engkol bik le ke chu ka huan thlai te an chelu tuka ara la chu risel lo em mai bok si kalungai tak zetani ti in aron soi vele boka nu jok chuan Clara nena chuan Clara a engkol dam bik riau hi isiani lo mu isiani chuan khungai takin min silve te nangmani anga thlai thatak nei ve hi ka cha kani alo tia chutia a han zo vele chuan Clara chuan chunu nena chuan engma ka sibe khleinim ruwa thataka asur wang le boruak thatak wang mai hi lum thiam thil engma ka nei bik chuang thleinim alo ti zunga mi chapo tak mai mahni hmasial tak ani wang chuan bin te an engkol dan chu midang te hena han sil chhun ve chu a phal tat lo mai ni Clara-i an thlai engkol dan engma an hena a soi phal lawa wang chuan chumi pahnih te chu lungnur takin an kalsun ta a an kalsun nuwa chuan Brenda chuan Clara nena chuan du tak enga tinge an hena khan do ti soi khera kan thlai engkol dan te hi enga tinge silve mai lo alo tia Clara chuan nang he chu o iwa han mol thei takem kan thuru khi midang te hena kan silve zel ani te chuan keimani angin thlai thatak an nei venga kan huan thlai ti hi kan kho a huan thlai thamber ani thei don lawasin chu wang chuan tu ma kan sil phal tur ani lo alo ti thlata Brenda chuan Clara-i rilu put mang chu thalawati em a thil dang han sei zum le atum lai chuan Clara-i chuan ngai thla chui tu lovin akal san ta daya Brenda chu mirinum le taima em mai mirilu tluang tak mai ani a anupui Clara-i rilu put mang chu thalaw ati in voitam tak thuron te alo bebe tu thina ma se Clara-i chuan a zum du ngai chuang reng lawani nikha chu anupa chuan an bin ra te chu an hlir du na Clara-i chuan mun pakhada chuan bin ra lian fal bi em mai hi a mu fu ta a pasal chu a kaw ngal chu la du tak he ta hian local te ente he bin han len dan em hi ti in a soi chu la Brenda po chu anupui bula chuan avakal ve ngal vata Clara-i bin loken lai chu a han mo chuan ani po chuan makati em a awa han lian em tak ve khatiang em a bin liang kha kana mungai lo reng
Zanria chumi tan kan siam do nia alian chabuka hanpo ahang dui via vinga ring alo ti ve buka. Clara-i chuan nang hi chu thil hi iwa han ngai tua doi thin takin he bin ra lian tak mai hi chumi tan kan siam ani chuan kan eyanga voi khata aral mai do na chin ma se chu tiang ni lawa kan tu ani ro chuan alo thang lian anga he tiang ang bin lian tak tak mai hi tam tak kan ne le mai do na lum chu wang chuang kan ei tur ani lo kan tu jok tur ani alo ti thlata brena po chuan Clara-i rot na chu lo pompui ve in anu pa chuan chu bin lian em mai chu uluk takin an ching ta ni ni rei lo te nuwa chuan an bin tu chu alo tro chuak ta a anu pa chuan mu na man ti in an phur dun em a chu bin kunga tang chuan bin ra lian tak tak mai alo ra chuang nge an be se hle ni zan khat chu Clara-i chuan ajil ru akom na sat em awangin amu hil the mai lawa kan bin tu hi alo than le thuna chuan awa han nuam don tak khovela bin ra lian ber kan nei don ani tu ma min pluk zau anum mia lawang ti in angai tua vela chumin nuwa chuan alo mu hil zui ve ta a jing alo ni chuan a thil mu chuan a thong kher mai le tuk vera changin an pin tan chunga chuan bin te chu an lo zam nu thi alo ni a Clara-i chuan makati in alum em a apasar brena po chu kai tho ve ngalin anu ba chuan rang takin hwan chunga chuan engthil chiang nge thleng ti enfia turin an kal ta ngalani bin lian chi an tu chang khan nu re lo te chau la ral ma se an bin tu chu sang takin alo thang lian tu hi alo ni a ra tam tak mai alo chwa buka Clara-i chuan brena ne na chuan du tak enti kan bin ra hanlen dan em hi tu na chuan kan bin ra ti hi kan shalanga poisa tam tak kan nei do mai do na ni ti in phur takin a han soya brena chuan ni e alomum khup mai ma che du tak kan chenom te hi kan sem ve do nem ni ang alo ti ve thunga Clara-i chuan atep lo mai tu ma ka sem ve do lo reng kan bin ra thi hi awa hian kan shalani chuan poisa tam tak kan nei thei do na chin chu wang chuan thenom te sem ti vel chu a chu lawani awi lu tu hetiang te chu mi pek ve phal chi bo ni hleinem e taka du tak kan bin kung hi asang e mai eng tiang ta ka chang nge ani hriat ka cha ka ni akung a hiang ka hanlon chho do nem ni ang atita a brena chuan nilove du tak chu ke chuan thil ti chi ni in ka shelawani aler bo khi mu bo ka mu phak lawani a chu wang chuan aler thlenga han lon tum chu a thalawang thil hlom takani in ka shia alotia Clara-i chuan idoi jep mai a holu tuk kalon don ti ba chuan bin kunga chuan alon chho chan tangalani apasal brena thu chei chungai pui modu lovin Clara-i chu bin kung lian em maya chuan alon chho chela sang taka a thleng to tia po chuan ala du tok du chuang lawa a ler thleng rak chuan han lon chho chu atuma nge chuan a ler chu a han thleng ta a ma se chu ta chuan a be se lo tak mai million em mai lo ding ru mai chu a han muta a chu pa chuan Clara-i chu thinrim mel taka lo en chungin nang hi he bin kung lian tak nei tu hi ni em ti in alo zota Clara-i chuan July mona million tak mai mu chu ain be se lo em awang chuan shil hai takin alo en reng rungota chu pa chuan ke hi khopui ri le ruwa sur te siam tu kani a nang ma awang hian hun rei tak ruwa po ka sur tir thei to lawa ilaka hiang kalung oi lo em a ilo kal hun hi rei tak kalo chang rem tu ni atita a Clara-i chuan nilo engkhel ma ti ka nei hleinem enga tinge chumi chungchanga chuan ke ma min mo pu ringot mai le alo tia Miriam pa chuan Clara-i ne na chuan he ibin kung lian tak mai hi nang ma ang boka mahni hmasial ani a le chunga tui le tha zung te
a hip kang veka chuwang chuan huan dang reng te chuan tui le chapo an hmuzau ve to lova an lo ro charin thlai te po an lo chezau ta vek mai ani hi hetiang thil iti wang hian shem nge ingai ani ka shem dan tur chu hetiang hi ani e ruwa isiam don ani ke yin khopui ri ka lo siam lai in nangin he thlai tui pek na man ro mang hian leya tui ilo phu thachar char don ani i chol mia turani lawang atita a chupa chu a hlo em awangin Clara-i chuan a hnial ngam lova ole isuyang chuan katidon nia ativeta a ti chuan chu miliam pa chuan khopui ri a siam lai chuan Clara-i chuan thlai tui pek na man ro mang chuan leya chuan muntin renga tui chu alo phu kwal char mai ani chutia shemna atoto nuwa bo chuan Clara-i ru chu ala in thlak danglam thei chuang lova duamna le mahni hmasial na in ala khatreng thawa leilama huan shanga tui a phulai bo chuan mi huana khu chuan tlem te phu chuakila ke mahni huana chuan tam ta ka phu chuak thung don ani ti chuan ka huan thlai te chu an lo thabikin kan khu a huan zung jinga a thaber ani reng don ani ti in angai tu a mi huan chung zona chuan tui chu tamwak lovin a lei thla a amai ro chu a tui lei thlak chu tamwak lovin shima se huan nei tu te chu an lo hlim em a an thlai te chuan tui an lo nei ve ta ka wang chuan an lo thabe don ta ti an sia a an lom em a chung cha yin pathian ne na lom thu an lo sui ngal mol mai ani van bo ruak sang tang maya chuan miliam pa nen chuan an hla tho ve chu an chun zom chara Clara-i chuan an huan chung chu a thleng ta a huana chuan a pasal brena chu lo omin bing kung lian tang mai bula chuan a lo dinga Clara-i chuan an huan zon a thleng ta ni ti a han shat vele chuan tui chu tambik emin a han le bota huaw maya ma se chu ta bo chuan ala lung oi thei chuang lova he thlai tui pek na atang ringo the chuan tam ta ka le thla thei lawani hi chu wangin barilami hi chung khatu pila a thazu kang ti chuan ka huan thlai te chu tui tam tak an mu awangin amma ain an lo tha in an lo dwa le zwal zo don ani chu ti ani chuan kan khu a huan thlai nei thaber kan ni le mai don ani ti in angai tu ta a chutia angai tu ang chuan che chui ngalin thlai tui pek na chu ada tha a ti chuan barila tui chu a leibo ta hok mai ani amai ro chu Clara-i duam na le amma asia lutuk na chuan poira phlak tak mai a thlen tir ta a tui tam em mai barila mi abun thlak awang khan an khua chuan ruwa pui na satak mai in asur ta a tui lian te alo oma an huan thlai duat le uluk taka an engkol te po chu tui lian na satak mai chuan an nol che jau don tamaya Clara-i pasal brena le khomi midang zong te po chu an mang angin an lungai hlom em mai ni chu ta chuan ama Clara-i ngei po chu amang ang ve tan ta a tui chu han ti to batuma ma se a top thei to bok si lawa barila tang chuan aluang chuak huaw rang maya Clara-i chuan a thei to bin ti top tu ma se a thil ti chuan omzia anei thei tlat si lawani chutia mang angle lungai em a omlai chuan khopui siam tu miliam pa kha akianga chuan alo kala Clara-i ne na chuan barila tui kha voi khat ibun to ni chuan ama in atop thei mai to hlei nem ti in arun shilta a chu thu chu han sha chuan Clara-i chu pui ti na le in chirna in alo khata oile ka duam na wang hian eng thil nge mo ka ti tak mai hi le tu na chuan ke ma ka sialwa da wangin ka pasal brena le kan khwami zung tin har san na le buana na men lo an tok ta ni hi eng tin nge ka ti ta kang khongai takin min pui sham te he thil hi ti tobla ti chuan ke ma hi idu to kin min shem mai don ni a eng shem na po twar tu ring ka in pe ni ma se ke ma wanga midang zung tin an twar hi poi ka ti e mani
tuna chang chuan mahni hmasial le miduam tak ni to lo turin ka intiam ani khongai takin ruah sur hi ti top sham ro ti in angen tangoi ngoi maya Clara-i chu an chirin athil ti wang chuan a inthiam lo ve tak zet ani ti Hmeichhe chuan khobui siam tu miliam pa chuan angai dam ve thei ta a Clara-i in angenang chuan ruah sur chu ati topa Clara-i po chu leilama chuan ada thazui ngal bok ani thil thleng zong zong chu Clara-i mumang mai lo ni in aron har chuak ta hlul maya a har nuwa po chuan alamang angin aril ro chu ala nuam the chuang lawa a basal brena po chu ron har ve in engthil nge ni ti in aron chota Clara-i chuan amumanga athil ton zong zong te chu bren ne na chuan a shil ve ta a brena chuan makti taka lo ngai thla chungin tukvelam chu a han ko ka ente du tak imumang nen chuan inzom na ane ni me hle mai hei tu na ruwa aron sur tan ta der mai ni hi atia ruwa chu aron sur da buan maya a sur na sat e mawang le a han the mai lo wang chuan Clara-i na amumanga alo mu ange khan an khwa chuan tuia aron lian tan ta a Clara-i na uluk ema bin lian chi atu po chu tui chuan aron chim pil ta a khomi zong zong te chu an mang angtlang em veka Clara-i te nupa po chu an jinga chuan tel ve in lungai tak chungin an huan khai te tui lianin a chimpil mek lai chu an lo thlir reng ringot mai ani chutiang thil thleng chu ama mo ni a Clara-i chuan a hriat tla dawang chuan a inthiam lo ema a tong trai mol mola o lalpa du tak khongai takin min ngai dam la ruah chur hi lo ti top sham te hetiang chuan kang khwa zong zong hi tuin a chimpil the mai do na ni ti in lung che takin a tong trai ta a tong trai na chu chanin alo oma reibak lawa chuan ruah sur chu aron top ve ta a ma se ruah chu sur to lo ma se thil thleng tur ang zong zong te chu a thleng zo vek to a an huan thlai zong zong te chu engma singtlak to lovin tuilian chuan alo ti chevek to ni an huan thlai zong zong te tuilian in ti chha sak vek to ma se khomi ho te chu in fui phur tunin an thlai chi nei ang te an la khoma tuma in ti sang bik lovin in lung rual takin na an thok ho ta a thlai chi te chu an tu a an zawai mai chuan a hma ai ma in an chang rualin anin hmangai to zokin alangani an thenom te le an khumi midang dang te pu har sat na na satak an tu laya in lung rual taka in hmangai to na an chang rual hola chu Clara-i po chuan alo thlir ve renga ajil ru an ema ama alo sian lutuk le alo du am lutuk te kha poi ati in a inthiam lo tak zeta chu wangin khomi te na chuan thupha a choi ta a keima ma ka sialin englai po in a thaber le a chung nung ber ni reng ka lo du thina chu wang chuan thlai ka in kol dan ka thiam thil te po tu ma ka shil ve du ngai lo chewani ma se tu na chuan in thil ti te ka mu hian in puiton dial te kan thil nei in share ton te a that zia le a hlut zia ka she thiam ve to ni chu wangin tu na chuan thlai kan in kol dan kan thiam thil tu ma kan shil ngai lo te po ka shil ve vek tong cheunga thlai thatta kan vain kan nei vek to do na ni ti in a soita a chulai hmuna zong zong te chu Clara-i thil soi wang chuan an lom tlang hle hloma abi takin a basal brena chu Clara-i alawin thlak danglam ta ka wang chuan alom ta ka zetani ti chuan khomi ho zong zong te chuan an huana chuan in lung rual takin na an thok ho ta a chanam ngai tak le thedop chua na an tho zara chuan ni rei lo te nuwa chuan an huan cheu chu alo chale tan ta a Clara-i te bin po chu alo hrisel thar le in alo hring dua le hlua to maya ra tam tak aron chua le tabokani Clara-i te nupa in huan thlai an engkol dan te an zirtir ve wang chuan an khomi te chuan huan thlai thatak mai Clara-i te nupa zara chuan an lo nei ve thei ta a chu wangin Clara-i te nupa chunga chuan an lomin
Clara-i le a pasal brena chu na sa takin an choi moi ta ni chumin hnuah chuan Clara chu mahni hmasial le miduam tak ani le to ngai lova a pasal brena nen chuan in lung rual takin an huan thlai chu an engkol duna mahse a thaber ni tum le alangsar ber ni tum chu thil thaber ani lovani ti tuna chuan a hria thiam ve to wangin rilu ha dam takin huan thlai te chu an engkol zela mahni a thaber ni reng tum le midang te engma pek ve phallo chu thil thalo le nun hlim lo na ani ti tuna chuan a hria thiam to wangin midang te laka chuan angil nein a thil phal em reng to a chu wangin mi te po in ama chu an ngai na to hle bokani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka sui le e tuna thon thu zirtir na nei thatak mai kan ngai thlak ta kha ke mani a pu lo sing lutin a chalai kha zir chuak tu ni theu tumila a thahle mai kan na thona ko nga te le kha kan zena ko nga te po ni se kan the to kan chwa tura ani a amai ro chu mi ti aya langsar bi ni tum tlat te midang te isik te mahni hmasial lutuk te hi a thangai lova mi te po ina an bula omnuam an ti ngai reng lavani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soi le e tuna chuan pathian thu thiang hlim ilawai thla ho liang u Philippi bung khatna chang somni pakwana le somthumna thu hi kan chiarange Krisa awanga ama inrin chau nilavin ama awanga indwar po phala ani si a indawna keima a in muchin tuna po keima a awam ti in shiat chumi nge chu in nei ve tak hi iswa ring tu te iswa chandam na chang tu tu te chu ni tinin indawna hmuna kan oma chwa du jong ti lot ling lava keima nia iswa du jong kan la tir thlat ani chuan keima nia swalin hne na achang the ngai lawanga iswa in kan nuna hne na le ro puina achang zel do na ni